Awle, tun tumah hian Kristianna a sulsutu pawimawh ber pakhat, Tirhkoh Pawla chanchin kan ngaithla ho dawn a ni. Thuthlung tharah hian Isua Krista tih lohah chuan Tirhkoh Pawl hi a pawimawh ber ti ila kan sawi sual awm lo ve. Tirhkoh Pawl hi Tarsa khua pianga sei lian a ni a, Rom khua leh tui nihna nei a ni bawk. Gamaliela hnena inzir chhuak a ni bawk a, a duh firin amah pawh a inchhuang thei hle a ni. Tirhkoh Paula hi mi tum ruh em em mai, a hma tih tur awm chu hlen chhuak ngei ngei tum mi a ni a. Hemi a nih avang hian a thiante pawhin an duh thei hle bawk a ni. Tirhkoh Paula nuam tih ber chu Kristiante tih duh dah hi a ni a. Kristiante an hlau thei em em mai a, Kristiante tan ina khunga tih duh dah a ngaisak te kha nuam a tih ber a ni a. Tin, chung a tih chuan thil tha tih a inngai tlat mai a ni. Stephen-a lunga denhlum a nih dawn pawh khan amah hi sulsutu ber a ni kan ti thei awm e. Kristiante tih duh dah nuam a tih em avangin hmun la tak takah Kristiante tih duh dah tur awm pawh ni se kal zel kha nuam a ti thin a. Hemi hun lai pawh hian Damaska khuaah Kristian an lo tam ta hle mai a, chumi chu a hriatin tih duh dah a ngaisaka tan ina khungte kha a chak tawh em em mai a, chutiang tur chuan a thiante nen insiamin Damaska khua chu Jerusalem atangin an pan a ni. An kalkawngah pawh nuam an ti hle ang, an tih dan tur te, an nghaisak dan tur te pawh an ngaihtuahin a rinawm a ni. Chutia nuam ti em em a Kristiante tih duh dan tur mawlh ngaihtuah a an kal lai chuan kawng laklawhah engin a rawn chhun thlu ta a. Chumi eng atang chuan Pathian aw a hria a, Pathian chuan a tih duh dah thin Isua a nih thu te a rawn hrilh a, a han meng leh chu engmah a hmu thei ta reng reng lo mai a, chutia engmah a hmu thei ta lo chu mitdel a lo ni ta der mai a ni. Chutia mitdel lo nih tak hnuah chuan engmah ti thei ta hek lo, a thianten a thiante puihna in Damaska khua chu an thleng ve ta hram a ni. Damaska khuaah chuan engmah ti lem lovin hun rei tak chhung a awm a, chulai hmunah chuan hrehawm a ti em em mai a, engin a chhun thluk dan te, aw a hriat zawng zawng te mai chu an ngaihtuah a, tih ngaihna a hre lo hle mai a, chumi ni van chu a tawngtai leh tawp mai zel a ni. Damaska khua Kristian pakhat Anania an tih hi a awm a, chumi hnenah chuan Isua a inlar a, Tirhkoh Paula mit va tihvar sak turin a tir a, tichuan ani chuan Paula mit chu a tihvar sak ta a. Paula chu a lawm em em mai a, Kristian a inpek a, Isua Krista hnung zui a, a thu hril te chu a chak ve a, chumi a nih avang chuanin baptisma hial te pawh a lo chang ve ta a ni. Chutia baptisma a chan hnuah phei chuan kan sawi tawh angin Tirhkoh Paula hi thil ti mai mai ngai lo, mi tum ruh em em mai, a thil tih tawh chu hlen chhuah ngei ngei tum mi a ni kan tih tawh kha. Chumi a nih vang chuan Isua Krista chanchin hrilh vat vat kha a duh em em mai a, a kalna hmun apiangah Isua Krista chanchin kha a hril a ni. Chung chu a thianten an lo hriatin an thin a rin em em mai a, a hmaa Kristiante ti duh dah thin kha a tih duh dah thin te ang mai a, Kristian a lo nih ve tak avang chuan thah hial te pawh kha an tum a ni. Chu chu Paula pawh chuan a lo hria a, khami thah hial an tum avangin bihrun tu chi hrang hrang te a zawng a, chulai hmunah pawh chuan nuam ti lo tak leh hreawm ti tak chungin Isua Krista chanchin chu a hril zel bawk a ni. Hun rei tak chhung Damaska khua awm hnuin Jerusalem a let leh chu a tum ta a. Jerusalem a a va let chu Kristian te an lo hlau ngang mai, a chhan chu a tih duh dah thin te an nih vangin an lo hlau em em mai a, an zinga a va kal te kha an lo hlau em em mai a, amaherawh chu an zinga mi pakhat Barnaba an tih chuanin Paula chanchin chu a sawi a, engin a chhun thluk dan te, a mit a lo var leh tak dan te, a mit del dan zawng zawng te leh baptisma a chan dan zawng zawng mai te chu a hrilh ta vek mai a, Kristian a lo nih tak dan thu zawng zawng te chu a hrilh chuan Kristian te chu an lawm em em mai a, an zinga tel ve chu an phalsak ta a ni. Paula hi kan hriat ang khan mi ropui tak pakhat Gamaliel atanga inzir chhuak a nih avang khan tawng tam tak te pawh a thiam a, a fing bawk a. Chumi ni vang chuan ram hrang hrang a kal a, chanchin tha hril darh kha a tum ber a ni a. Chumi ni vang chuan ram hrang hrangah te kalin chanchin tha hrilin a kal chhuak a, a kalna ram apiangah chuan kohhran a din zel bawk a ni. A kohhran kalsan tawh te ah pawh lehkha thawn hmangin a vil zui zel bawk a. Isua Krista a tih duh. Avanga tih duh dah thin Kristian te ang maiin ani pawh Isua Krista avangin tih duh dah te a lo tuar a, hreawm tam tak a tuar a, amah erawh chu amah hi mi luhlul leh a tih tur chu tih ngei tih tlang ngei ngei tum mi a nih avangin i khang a harsatna tawh zawng zawng te pawh kha engah mah ngai lovin Isua Krista tan chuan tiin thu hrilhin a vak char char mai a ni. Paula lo pian thar dan hi mihring thil ti a nih kan ti thei lo ang a, a chhan chu khatiang khawpa Kristian te ti duh dah nuam ti, nghaisak nuam ti kha ih Kristian a lo inpek a, Kristian a nih avanga tih duh dah a tuar pawha engah mah ngai ngai lo a lo awm thei hi Pathian remruat Pathian thil ti a ni kan ti lo thei lovang. Thuthlung tharah Thuthlung thar bu 20 pasarih zinga bu 13 lai mai hi Paula ziak a ni bawk a ni. Paula hi a naupang tet atangin Kristian a ni lo va, a lo len hnu thleng pawn Kristian ni lo va, amaherawh chu Pathianin hun tha tak mai chance a pek kha hnial duh lovin a lo pawm a, tun thlengin keini Kristian te tan pawh mi tangkai tak a lo nih thei pa, a chance nei kha hmang tha lo ta se chuan keini pawh hian Paula hi kan hre dawn reng reng lo a ni. Thil kan lo tisual tawh thei, kan lo tluksan tawh thei, chutiang hunah pawh chuan Paula anga chance Pathianin min pek lai hian amah anga hnung tawlh duh miah lova kan zui tlat hi kan tih mak maw a ni e, ka lawm e.